Awle hei vawiin tlaiah hian kan thelh dawn a pawi khawp mai a engtia kang nge kan hre chiang ve vak lo hei kan kal dawn a hmaah then an kal tawh a dar nga leh minute 25 a ni mek a tunah hian tlai kawngah hian an peng anga kan lo thlir zel dawn nia awle hei hnuaiah chuan lo thim deuh khup tawh mai a khu lampang kan thlang lamah khuan puak tuk tuk mai a meikhu rim te pawh rawn nam chho vung vung tawh a ni sawta saw tumah leh Pu Zomuan an kal a khu lai thlangah khuan a then an awm tawh bawk a hnung lamah an la awm bawk a chu puak ta tuk tuk mai an thlen hunah kan en chhunzawm leh a awle hei hmun kan thleng dawn a khu mei alh te pawh a lang thei ta a video hi en a hrehawm deuh mai thei a lo hrethiam hram hram ula. He lo kang nasa tawh khawp mai helai hi chhak kha pu valte te huan a ni a a la kang thleng lo hram hram a khutah hei pu sailo a helai ami hi kawr var ha hi kang zo vek tawh bawk a pawi thin khawp mai. Hu alh nasa mai. A mei tih alh tha duh tur tawk lekin thli rawn thaw ve bawk nen buaithlak khawp mai. Hei Pu Sailo a hi Pu Sailo in huan kha a kang fai vek ami? Kang fai lo deuh hlek tlem a bak thingpui hmun eng thla in dah kha ser leh balhla zia lo hle mai a lakhuih nen thingpui thingpui hmun pakhat hmun khat chu kang zo vek. Zia lo khawp mai chuanin Pu Venga te huan kha kang bawk a tawrh aw. An khawl leh an thlam kha chu an hum hram a bak chu kang fai vek. Zia lo khawp mai. Kang tha duh mai si a. Heta hi Pu Chhuante te an awm a. Hei helai helai ram hi mi hrang kha Dilmual ram kha. Tuna kang lai vel hi nia an hmuh thin na kha maw? Chuvangin kang hlu kang hlu ngei tura thla hrang kha ka ngai tlat a ni kei chu. Hlauhawm loh vek dawn a ni chu rawh. Hei thalai tam tak pawh hian vawiin hi chu hei mual hian hlau vak lo ang tunah tak hi chuan maw? Dilmual la hlauhawm loh ber tum a niang. Kang hlum ngei se kan ti lo va. Buaithlak khawp mai. Chuan hetah Pu Sailo hi kan zawt leh lawk nga. Pu Sailo, engtin nge hemi ram kang hi a kan chhuahna awm deuh in huan? Chhuahna awm deuh khutah pariat thah lui kam atang khuan min kan hria. Mei a thlawk a nih duh hmel khawp mai. Engtia kang nge a ti kang tu tih ang vel kha in hre lem lo tihna ami? Hre lem lo aw, a kan chhuahna tak chu. Mahse lo hal kha chu ni ngei a. Zia lo khawp mai. Hei heta hi an rawn thlen belh zel a. Camera hi a fiah vak lo deuh a lo hrethiam hram hram bula. Hei thli thaw a kang tha duh khawp mai. Hu lama deuh pawn an awm a, hu hu tah khuan mei alh hian min bawng tih pawh hlauhawm khawp a ni. Heta hi Pu Mawia a ni kan thenawm pa nia he ti tha khawp mai zahawm khawp mai kang thelhna a la kal tang tang mai a teh reng nen. Zain tlaia kang thelh tura kalah hian a upa ber pawl a ni awm e heta hi hei kan thalai te an awm a heta hi an rawn thlen belh zel bawk a then. Dar ruk leh dar ruk leh minute riat a nia hei eh Tluangtea LJ ah pawh Ekhai kan va tleh awm ve eh i hah tawh em? Eh hah lo ve kan thawk chhuak tha a mei kang hi hei kan hriat danin a la kal zel niin kan han hria amaherawh chu helai ram vel hre lo tana hnahthil lampang ram lamah tunah hian kan han pan phei leh a chuta tang chuanin a thir phak theihna lai tur vel kha kan han tap ta a tichuan chumi a zir chuanin chaw ei te hian kan haw leh hrih phawt dawn nge te kan tia hei chaw ei lo hi tam zawk kan la nia kan ngai pawimawh tlang a fakawm hlawm khawp mai a. Tin, chung zingah chuan kei ngei pawh kan tel ve a, chaw ei hman lovin ti hian bak lengin kan tlan chhuak ve rawih mai a, hei eng pawh ka keng lo va, amaherawh chu tih theih tawk ang ang te hi chu awm ve zel a kang hrelh dawn hi chuanin mau te tiang kha kan han sat a, tia meikawng lo sial lawk ang chi te kha pawimawh em em mai a, chumi a zir chuan kan haw leh hrih phawt ang a, tichuan. Tha thar te pawn kan thawk chhuak leh turah te pawh kan ngai a ni. Hei kan valu ten rem an han ruat anga khawtlang khawitu te nen kan thawk chhuak a, an remruatna hnuaiah tiang hianin kan awm zel turah kan ngai a ni. Ril a ṭam viau tawh em? E, ṭam ve tawh viau mai zep loah chuan amaherawh chu Mizo tlangval kan nia, kan ti thei zel ang hei hi chu maw a ṭul chhung chu khua hi hnaih riau mai a. Tichuan hei sawi tawh ang khan nia remchang kan lang a, helai vel hi phaileng dai mai kha a la ni a. Tichuan helai velah hianin eng eng emaw an tawhna hmun te pawh kha an lo ni leh zel mai a. Fiamthu tein hei helaia rau kan hmuh thin a te hi kang hlum ta em niang tih te kan han sawi fiamthu hlut a, amaherawh chu kang hlum chi chu an ni lo mai thei bawk a. Han kal fal deuh a te pawh hi tam tak chuan kan zak deuh niin a lang deuh tlat mai a, chutiang vel chu a ni tlat mai a, hei a kangna hmun velah hi eng nge tleirawl huaisen lutuk lo tan phei chuanin va rual u zawk te bula han awm loh chuan a ngaihthat awm zan loh ve deuh a ni. Ih mei kang thelh tura kal ni si khan He laiah min rawn hrelh tum kha i awm ve tur a ngaihna te kha rilru khan ina dap lo thei lo a, chutiang chuanin engtinge kan sawi ang do lung inkarah te pawh kan awm ni te pawhin a lang ve deuh tlat a ni kan kang hrelh hi. Umm a kan hrelh mit thei turah te pawh kan inngai e. Umm e kan tang sauh sauh ila ril te ṭam lam tawh a saw saw lampangah sawn a lang thei tawh chiah lo a aw haw saw lamah sawn. An kal phei leh deuh vek tawh a hei keini helaiah pali te kan awm tawh a heta hi hei tlangval te a awm a kan kal phei ve leh dawn a ni. Hei hei hi Pu Roa nia ria tum deuh a. Ram kang hi ven a tum a ni. ARC te ho hian thlang lampang thlang lampang khu chu an rawn ti mit chho deuh tawh a keinin hei helai hmunah thian te ho kan lo nghak mek a ni aw hei lei atanga in auh te hi tawk tawh lo a serkunga lawn kanga in auh te a ngai ta. Hei kan haw dawn ta a tunah saw lamah sawn an kal teuh tawh a in kan thleng ta a kan han lut lawk ang a kan zawt lawk dawn a ni awle hei vawiin. nia kang mei chhuak ah khan hei tlangval te te hi a zu kal hmasa pawl an nia engtin nge mei a chhuah dan vel te leh kha i pu te huan te kha kang tel ve ni ten kan lo hria enge chanchin min han hrilh lawk la. Umm nia umm nia tukin zing khan a pu khan ah lo an hal a piah huan piah ral ami ten lo an hal dawn avang khan huan veng tur khan a kal a venpui ngai ngem kha kan tia mahse a ngai lo ang mahni an ka ti thei ang a tia chhungkua in sawhthing chauh in ramah kan kal a maw tichuan kha kha umm chhun chawfa tura kan ri te an rawn vang chho chiah tih khan keini kha haw kan tum a tichuan min rawn phone ta in atangin nute in I pu i pu in thlam a kang thleng tep tawh, tlangval te te unau kha lo kal teh se tia tichuan hming hlua scooty kan dil a, tichuan kan va kal nghal kha nia, mahse kan va thlen kha chuan nia thleng hmasa pawl kha chu ni mai la, a thi kha tam hrim hrim a, a kang tur ang ang kha chu lo kang zo deuh vek tawh a, Anmahni a pute huan bul bikah kha chuan fu huan a nih vang khan a mawng lam atang khan a rawn kai chho a tia a hran pa mei alin a kai thleng pawh ilo in hei heng nge meisi per leng vel maw heng tiang chi ina a rawn ti atanga hmun hrang hrang atang khan a rawn kang a nia tia a kang na ang reng khawp mai a tichuan kawngpui leh an huan fu huan inkar hi tlem kal ve hret a ngai ta chung zawng zawng pawh chu A kang vek ta, mawng lam atanga kang mah ni se fu huan chhak lam kawngpui nena inkar pawh kha a kang vek ta. Mahse chu a hlauhthawn ber thlam leh fu herna khawl vel kha chu kang lo a khang vel kha chu a kan hual vek a ni. Chuan fu tih loh chu eng nge thlai dang dah te an nei te lem? Fu huan deuh tawp hi ni aw, a dang chu dah chu nei hran pah lem lo a, chuan a fu chu kang deuh vek thung a ni mai. Hei tikhan zanin tlai thleng kha kan han buai phah kha a ni a, hei chaw te pawh an la ei lo a, hei hnathawh thawmhnaw te nen kan la awm a, nge i ril te a ṭam tawh em? Umm ṭam ve tawh reng mai. Umm umm a lawmawm khawp mai tikhan chanchin te kan rawn zawt che a, min lo hrilh fiah a, aw a ni leh a lawmawm e, chawi tui aw. Ka lawm e, chawi tui le.